Krista Dinchanna October ni somni pahni Khawvel Sawi Nghingtu Thiltihtheihna chu mi zong chunga ka tharau ka lei anga tichuan in fapate in fanuten an hrilhlawk anga in tlangwal ten in larna te an hmu anga in putar ten mumanga an mangang tirkaute bung ni chang som pasari tharau thiang hlim sur tir ani hnu khan zirtir te chu chunglam Thiltihtheihna a thuam ni in ran thleng le cross chanchin mak tak thushetu le puangtu ni in an chuak ta a mitlom te an nina in thu tak kengin an chuaka an lalpa thi hnu khan tranpui ngai mi beidong le zam chetak veng tu nei lo beram rual ang chau an ni a ma se tuna chuan thu tak thushetu angin an chuak ta thunga ral thuam nei lo an ni chungin thu le pathian tharau nen dodal na zong hne tur an ni thung nung changa an danglam to a Christian hmangai na a in sui khom tlat an ni ta an hmui atang te chuan chunglam thu soi thiam na thu te le Khawvel Sawi Nghing khop Thiltihtheihna alo chuaka tirkaute bung thumna lina le ngana a hian thushetu a an tran na chungchang chu achuanga khang chandam tu hnar le kheng bet tu te kha chuan azirtir te chu zam beidonga kimkia an lalpa phatsan mai tura an ngaya ma se tharau thiang hlim chakna zara waisen le fia tak maya an thusia te an puang tamai chu mak an tinge mai zirtir te thu soile thilti te chu an zirtir tu thu soile na tho te ang chia kha ania chutiang an soilo she tu zong te chuan I swa hne na an zir chuaka a thu soyangin an soi ve ani hi an ti a tirkau te chuan Thiltihtheihna na sak tak nen lalpa I swa thole na thu chu an hria tira an za achunga khongai na na satak a oma puithiam lelte le rorel tu te khan an mani chu apostol te ti tur le zirtir tur te rel sak thei tu tura anin ngai nguta mun tina I swa chanchin puang tura an chwa chuan tharau thiang hlim mi hman te chuan juda te pompui mai lo thil tam tak te an ti ta a juda sa kho zirtir tu te ngai dan le thurin te chu din mun hlau oma a om tir ta hial ani apostol te chuan phurna boruak mak tak an siama mipui te chuan an dam lo te an ron hruaya ti dam na changta te po chu pathian faka awin juda ten thiam lo an chantir mu sit chil an chak hling lukhum an khum tir le an vuaka an khen be tak I swa hming chu an chawi moya he I swa hi puithiam te le rorel tu te chunglama chawi san ani a tirkau te chuan thlan atanga a tho le thu an puang boka I swa thi sen mo phur tu an ni zia fin fia tu ani awangin juda rorel tu te chuan he hna hi ti top turin an rel ta ani